An kohhran te kha an han hul awm tlang asin, an biakin te kha hrang te. An chhungkua te kha a inbe khat awm asin, a pan Bawiha khawnge kal daih a tia, ka nun ka sipai tan thu hrilh lo che mi. Naupang pakhat tawng thei deuh pawh a pan a vua a, naupang te. Ka pa min ngai min ngaidam rawh min va tawh suh ka pa ngaihdam dil tawh hnuaiin va tawh ngai lo hei hi dan ka la ni ka pa Bawiha lo haw rawh chaw kan ei dawn a tia tlan luh pah khan a nu dal suah sa kha zuk rap bua ngawti rah buak kher a teh ek a maw ka tia tia ek pawh ni se rah buak kher a ngai mi ek a ni tih ka hre hlei nen. Hmanah. Kha nula kha lawm an kohhran in a inkhawm khat em mai awmzia awm lo a hming hi Thai Chiang un tia hming pawh a lo la dah lo.